Ole kan lo lang le ta a tun chuma chuan thingpui thlum no hnih ve ve kan in anga chuan bal chhum nen kan hmeh dawn ani a top thlengin lo en leh dawn nia aw ei chanang thingpui thlum tui khop mai cái bé không cái mình u à mình ăn sao vậy tụi con kan pai mình ăn sao tụi con lại dầu vắt mà nó không lâu
ole kan video top thenin min en sak tur kan du chawa chuanin like comment share kha min ti sak zel bok don nia o